Hei le, Force marriage bung tawpna ber kan lo thleng ta der mai. Bung tawpna te a ni bawk a, comment ngai lo pawh khan comment pek vekin tum chhin teh ang. Tichuan a tawpah sawn he thawnthu nena inkaihhnawih thu pawimawh tak mai ka rawn sawi dawn a ni. Vawiin hi a ziak tunu Angel Popsi birthday a ni a. Thawnthu min hlui ngaihnawmin min la hlui zel dawn bawk a, in wish suah chuah mai teh ang aw comment lamah khan. Ka nu chu min duhsaktu leh a harsatna pawh min hrilh thintu kha a ang tawh lo. Dominica nen min hmuh dun hnuah a danglam ta vek a. Min chel a tum laiin luhlul chhuahin a fapa ka chhuahsan lui bawk nen min haw awm tak pawh a ni. Forced Marriage, Bung 23 na, Ziaktu, Angel Pops. Emma hi ka hruai haw lui a, min hnaih leh tura ngentu pawh keimah ka ni. Kan nupa inkarah hian tumah inrawlh buai tawh lo se ka duh. Ani pawh zing tho hlim a ni bawk nen a tawngkam a chang bawng bawng khawp mai. Ven che ka tum, hmeichhe thenkhat hin mak a nia, rin mai loh tur. Ka awm ve tih hre lo ang maiin min zah pah hauh loin a tawng a. Ka nu tan chuan ka lo hniam viau tawh a ni ngei ang. Ka nu dam lai kha chuan kan in ang tlang vek thin a ni sia. Nang pawh hmeichhia i nih kha ka nu. Emma ang bawkin mo i ni ve bawk. Ka nupui hi keiin ka hriatthiam ai nasa hrethiam tur i nia sin. Kan chhungkua boruak tha lo thlen tirtu chu tu pawh ni se kan lo lawm thei lo vang. Nunhlui chu liam tir rawh. Nunhlui nei lo kan awm lo. A ti duah a. A nu hi a hmangaihna duat thiam hle thin a. Ka awm lai leh nghala chhang ve ngam chu mak ka lo ti ru kher mai. Keimah vanga an inhmuh thiam loh chuan nuam ka ti miah lo vang. Pi Sangi a rawn lut zal zal a, kan boruak a hrethiam a ni ngei ang. Min be miah loin choka pan ding nghal nal nal. Ni dang ang chu ni se rei lo te tal a thu ve leh ngei awm sia. Ka nu ngawi rana thu hnenah chuan Matthew chuan, Coffee duh em? Tui thi thin sia, a ti sup a. An inhnialna kha tawp ta a ngai a nih ka ring. Duh lo, i office ah ka rawn hmu ang che, a tih pah chuan min rawn melh kher a. Ka nu hi hriat thiamna chen ka nei. Ka awm ang hian ka mo ngei hi awm ve se ka lawm vak bik lo mai thei a ni. Mahse, Matthew berin ka kalsan leh hlauin min chelh a, fa kan nei tawh bawk nen, kan awm dun lo thei ta lo a ni. Ka sawi fiah viau hnu pawh ngaihzawng nei tura min la ngaih vang erawh chuan ka rilru a na khawp mai. Kan ina chhuahsan ve leh Matthew pawh ngaichang loin room ah ka tlan chho a, bathroom ah ka tlan lut leh nghal zat. Zing karah khatiang sawi tur ringawt khan a rawn kal a, kan haw hlim te khan rawn sawi sela chuan he inah hian ka let leh miah lovang. Tunah boruak a tha dawn tan a, Matthew nena kan inkar chhe lai pawh kan siam tha mek a, nunhlui rawn kaihthawh leh chu hun tawh lo em a ni. Emma, lo chhuak lawk teh. Kawngkhar ben rik pahin a rawn ti a. Bathroom ah ka tlan lut a, engmah ka la ti lo tih ka hre chhuak chiah. Ka hmai tak ngial pawh ka lo la phih lo. Muang changin kawngkhar hawnna ka ban de de a, ka nu thusawi vang khan a thinrim that ve leh loh hram ka beisei. Ka kuai zeuh a, Kawngkhar a inhawn rualin ka beisei loh deuhin min lo pawt a, min kuah nghal thlawp. Eng emaw ber kha sawi fiah turin min tih ka ring a nia. Ngati ngei lungngaih, i tlan vak hma khan i mittui ka hmu hman. Keimah avanga tap i ni lo ang chu tiraw? Keimah avanga i ṭah tawh loh tur thu kha sawiin ka inthiamna pawh kha la rei lo a, a ti a. A awm zawna bei ka nih avangin a thin phu dup dup ka hre thei. Teuh lo mai, nangmah vang a ni lo. Ka mittui tla pawh ka hre reng reng hleinem. Ka nu kha ka lo ngai tawh lutuk aniang, ka ti kual vel a. In lak hran ka tum chuan a lo phal lo nasa mai. Min kuang angin ka awm ta hle hle a. Ka nu in khatiang a rawn sawi leh kha pui ka ti. Ka harh a, i lo awm si lo. Zawng tur che ka rawn chhuk laiin tlem a zawng ka hre hman a. A zawng zawng hre lo mah ila, i natna tur a sawi tih ka hria. Tih tur leh sawi ber tur pawh hre lo a buai taka i awm lai kha ka hmu hman a, ka rawn tawng chhuak ve a ni. Miin eng pawh sawi se, ka nu ngei pawh hi a sawitu pawh lo ni se, ka thu hriat thin hian ka hmangaihna che ti nep chuang lo. An ni thusawi chu i ring tho tihna em ni? Ka ti sep a. Min chhan letna tur ka ngaithla ngam lo ṭhel a ni. Ring lo. An thusawi hi phuah chawp leh ngaihruatna mai mai a nih ka ring. A tak tak lo ni pawh ni se ka tihsual vanga thlengah ka ngai tho vang. Ka nupui ka ngaihsak tawk loh vangin kei aia ngaihsaktu mipa dang loh theih loin a kawpah ka ngai ang. Mahse, nang chu chutiang mi nih loh zia ka hrechiang tho si. Ka sawi thin ang khan tih luihna ka thil neih zinga ka paih phal loh ber leh ka hlut ber i ni ang. A tih chuan ka lo nui hak a. Ka mittui vangin ka khawhmuh a phe ruai thung. Ka nu min rawn hauh hnuai hetiang thu ka hre thei hi ka lawm em a, lawm vangin mittui a lo tla ve thei chiang a nih hi. Ka dar pahnih a dawmin a awm hla deuh a, min dawm reng chunga rawn kun hniamin hnai set sawtah min en a, ka mittui a hmuh vang nge a nui suk leh nghal. I hnenah ka awm tlat tawh ang a, Kei chu sawi loh, tumah in an ti na tawh lovang che. Hun chhe ber i tawn changin i hnenah ka awm ve ang a, tun atang chuan mal takin ka awm tir tawh lovang che, a tih hnuah ka hmangaih che, min ti nawn leh a. Pasal leh pa nih zir tan mek, a nupui fanaute venhim tum tlat tu hi kei pawn a hma ang tho khan ka la hmangaih alawm, nui ver ver chunga ka tih chuan a hlimzia a lang chhuak. Ka sawi zawh hnu rei lo te ah a hmui leh ka hmui a insi zui zat. Hetiang kan awm lohna pawh hi rei ve ta. Min fawhna pawh ka lo chhang let rang ve ta khawp mai. A inlak hran hnuah ngaihdam ka ni tawh em? Min zawhna at thlak tak avang chuan ka lo nui mai a, ka bu nghat nghat a. Rei pawh rial loin min fawp nawn leh. Ngaihdam a nih hnu chuan a hma aiin a duhthawh zawk daih leh nghal. An kal tur ka thlah pawh chuan ni dang aiin kan phur a, ka ngaihbel mai mai nge ka hre lo na a, naupang pawh ni dang aiin an harh vangin an hlim zawk ni maiin ka hria. Nu leh pa te inkar boruak tha vak lo kha hrethiam kil kel lo mah se kan awm dan an zir ve reng a, an entawn ber te kan nih bawk vangin eng emaw chen chun lo hre ve a nih ngei dawn hi. Nui sang chungan tlan liam ka lo thlir lai chuan pi sangin hmuh in nuam leh ta khawp mai a rawn ti a, ka bulah lo ding ve reng chu niin mihring hian buaina hrang hrang kan lo nei a nih hi tiraw, ka pasal nena kan inkar a fel chauh a. Ka pasal a nu thin urna ka hre leh tan mek a, ka lo ti a. A rawn luh hlima kan awm dan atang khan a hmu thiam dawn hrim hrim. Buaina te tawk thin lo ila Pathian kan hre nang. Amah kan hnaih theih nan buaina te min siam sak ve thin a. La kiang turin kan dil ngat ngat a, kan buaina chu min lak kian sak ta thin a. Thenkhat chuan buaina a reh a. Mang ang taka Pathian hnena an tawngtai thin lai leh Pathian ina thil tihsak hre lo ang hmakin an duh dan ang takin an nung chhunzawm leh a. Tam tak chuan Pathian thil tih theihna leh ropui zia hmuhin an dam chhung hun Pathian nen an hmang dun tawh thin, a ti a. Dik tihna chen pawh ka nei ve. Mang an lai cho Pathian hre em em. An buaina ina kiansan ruala Pathian laka inla hrang zui leh ta mai te an awm thin. Kei chuan ka dam chhungin ka bel tlat tawh ang. Belh tlak a nih zia ka hria. Kum ruk hnuah chhungkua kan hlim ve leh ta a. Nghak rei viau mah ila ka nghak thlawn chuang lo. Naupang ban hma deuhin Mason a rawn lang hlawl a, a hawi kual nghal vut vut bawk. Zawn nei va ang ve ka tih chuan naupang ho a ti reng bawk a. Matthew rualan rawn haw tur thu ka hrilh chuan a ner nang a. Tlaiah chauh maw? a ti hluai a, a thil khai lai a nghat chawrh bawk. Ni lo e, tunlai chu rawn haw hma thin a, chawlh a inpe ve deuh a nih hi, ka lo ti uang a. A thil khai lai chhuata nghah tak chu ka dah tha a, Eng i rawn ken teuh a? tih pahin ka hawng a, toys ka hmuh chuan ka nui hak a, fiam tumin ka en a. Min lo melh rum nasa mai. I rawn inring ve viau a ni maw? Ka tih chuan naupang hmu tura toys ken loh te chu ka patea chu va re thei ve an ti mai dawn asin. Chapo awm takin a hawi kual vel a, amah ka hriat chian vangin a awm dan chu ka lo nuihpui hak hak thung. Mason, coffee duh em? Nge thil dang? Ehe, Peter i chu i lo la hmel tha reng a nih hi. Ti chungin Pi Sangi chu a lo kuah a, a fakna avang chuan Pi Sangi pawh hlim khawp mai. A nui vur vur reng ringawt. Tui ka duh, chu chiah chu ni mai. Chaw ei nghal rawh aw. Ei lo ang, Matthew ka hmu rei peih hleinem. Fiamthu ti tak deuha tih chuan ka lo ner nang nang a, chu chu hmuhin ka tih ang chiin a rawn ti ve kher. I unau pahnih chhun hi haw viau suh, ka lo ti hlak a. Ka huatna ai nasa hian min hua, sawi tawh lo teh, a ti hmuk a. Pi Sangi tui rawn pek a in khawlh khawlh a, ke hlir a hah deuh rawn thleng ang mai a ni. Kan lo haw. Naupang ho rawn lutin Mason an hmuh chuan an ding chawt a, Matthew thlengin mak an tih hmel em em vek. An awm dan chu hrethiam ni awm takin Mason chuan, In patea ka nih hi, lo kal ru, thil ka lo hawn cheu, nel awm takin a lo ti a, ka thaw veng huai nghe nghe. Tumah tih bik a nei lova, a koh kal theih mai loh vangin amah zawkin an dinnaah kalin a kuah diat diat a. Tu zawk ngei nih? tiin Damon a zawt a, ani lah in a lo hrethiam lo nasa mai. I kuah zawh chiah kha Jason, i biak mek kha Damon, tiin Matthew chuan a lo hrilhfiah a. A thil rawn hawn a pek hmain pi Sangin inthlak turin a hruai phawt a. Mason leh Matthew pawh kawmna lamah an rawn kal leh rih. Khawi ka thil lo ken kha, tih pahin ka lamah a kut a rawn phar a. A thil rawn khai luh ka dah that sak chu ka pe vat a, a thutna bula bun chiah chu Matthew pawh a lo nui ve suk. Amah in ngawi rengin a thlir mawlh mawlh a, a hmeichhia deuh chu Sandra tana dah ni awm tak a ni. Kan lo en reng laiin, Matthew, i fapa pakhat zawk hi rawn ti thinrim em ni? a ti sup a, kan lam rawn hawi miah lovin a thlir zawm reng bawk. Ice cream kan lei dawn a, Dawr lian bulah dinna a awm si lo a, an school kalkawng khawlaia an zawrh kan lei a, pink kan pe a, tiin nui chungin a sawi a. Damon a rawn tum haw vuau pawh kha a awm ang khawp mai. Damon tiraw kha, a tum nasa khawp mai, i naupan lai ang mai. I naupan lai ni tum ve bur thin a ni maw? tia ka fiam mek lai pawhin a nur nang a. Mason lah chu nui sungin kan lam a rawn hawi a. Matthew chu a chhaih ve ni awm tak a ni. Sandra leh Jason te chuan thil dawn avang chuan an ri chel chul a. Damon chu Mason bulah thu in a remkhawm chi, keinin a naupang chhia mah mah e kan lo tih chu a rem mawlh mawlh a, a la lungawi zan lo tih a hriat. Inlen hunah eng nge niin chak a? Tiin naupang ho chu a zawt a. Sandra leh Jason ten rang takin Doctor an lo ti vat a, nui hawk chungin Matthew chuan ka darah a rawn kuah a, a hmel ka lo en vat a, a fate nih tum vanga hlim nge Mason a rawn lan vang ka hre lo. Damon, nang vel e. Ka hre lo, a lo ti daih thung. Tha deuhin zir phawt mai lai la hre mai ang, a ti ve ta tawp a. Sandra en hranna nei miah lo chu ka lawm khawp mai. Mason chuan pawnah naupang a infiam pui a, Damon chuan rin aiin a nel phian. Matthew pawn min hmuh tirah min nel ve miah si lo a, a ti hial reng a ni. Unau tak tak angin awm thei tawh ula tha tur, ka ti sep a. Nuam lo a tih hlau viau mah ila an inmil theih tluk a thil tha a awm lo. An lo intihnat tawn tawhna te khan theihnghilh a hun ve tawh. Kei pawn theihnghilh ka tum tan mek a nih hi. A la theih mai ang, tumah hi tih luih thei an ni lo. Nang pawh ka nghak tang tang che alawm, a ti a. Dik ka ti avangin ka lo bu nghat a. Kan inpeih hun nghah a ngaihchang a awm ve, ka lo hmanhmawh leh thin a ni. Sandra chungchang hi hre tawh em? ka tih chuan, Aw, hre daih tawh, a lo ti liam puat a. Thlek ha pahin, I va sawi lo ve, ka hriatna la rei miah hleinem, ka ti bai bai a. Mipa tak hi chu a sawi ve mai thin tur a nia. I hmangaih em a, Sandra ka khawngaih bawk nen ka ngawih bo pui ta mai a ni. Thil dang zep i la nem, ka ti a. A tih ziah danin a hmui a pet zeuh a, a che zia ka lo en ve ran a, hmuh ka nei chuang der lo. Matthews POV, Irene-i chanchin sawi tur ka ngah. A huat ber a nih miau vangin sawi chhuah erawh tul ka ti lo. A bialpa ka duhpui loh zet nen khan an awm dun chawt a, a rai leh zel a, nau neih lam pawh a hnaih tawh ang. Ethan leh Debbie bulah Irene-i chungchang reng reng Emma hrilh lo turin ka ngen a ni. A rai thu a hriat phei chuan min ring lo sa bawk nen ka fa ah hial a ngai thei tlat a ni. Nei lo, thil dang chu i hre vek tawh. Tiin ka nupui Emma chu ka chhang a, muangchangin a bu nghat nghat a, min ring chiah lo hmel ka hmuh chuan ka nui suk a, Irene chu sawi chhuah miah loh ka duh tawh a ni. Emma nena kan chungchang a hre ve chak thin em em a, min ngaihdam hunah chauh ka hrilh ang che ka ti thin a, vawiinah hrilh ka tum a, ka hmuh loh vangin zan lamah ka be mai ang ka ti ta ringawt. Mason pawh hian Irene chungchang a hriat ka ring. Emma hnenah engmah a sawi lo a ni phawt ang a, ka tana thil tih that tlem te zinga mi a ni ngei ang. Naupang nen an rawn ri lut ham ham a, Jason chuan ka mal chung a rawn chuh vat a, Damon erawh Mason a bulah a awm. A hmuh hmasakna bera nel em em mai hi mak a ni. Damon hian nitin rawn kal rawh a tia, tiin Emma a hrilh a. A nui pah reng bawk. Rawn kal la ni mai lawm, Damon berin a tih te chuan. Emma chhan hmain ka lo chhan khalh. Ka tawngkam bung nghut a hriat veleh min rawn nuih leh a. Ka huat vanga tawng bung hmuk ka ni lo, ka inrin hman loh vangah ka puh. Kei chuan ice cream pink ka lei sak ve dawn lo a, a tih chuan, Sawi tawh suh, ka ti nghut. Damon hi a lo inla pa em em a ni tih ka lo hre lo a ni. Naupang dang angin ice cream a nih chuan ei ve mai turah ka ngai a, min vawm nan a hmang lo chauh a ni. Min vawm hmain Sandra-in a lak sak hlauh a, a ei saktu chu Jason a ni thung. Sunday-ah hotel-ah ka kal thin dawn, Damon-an a tih laiin, I inkhawm dawn Damon? Ka nupuiin thupek khauh tak a rawn chhuah nghal. An rawn haw leh hnu chuan keipawh ka inkhawm ve ziah tawh. Kan chhungkuain kan kal a. Nuam ka ti tak zet tawh. Inkhawm banah ka rawn hruai thin ang, Mason-an a lo ti a. Tlai lam daih ni dawn asin, Saturday-ah kalpui zawk mai rawh. A unaute hruai tel ve bawk la, ka nupuiin a tih rualin, Kei chu ka duh lo, Sandra leh Jason ten an lo ti ve nghal zat. Mason leh Damon chauh awm tir chu kei pawn a ven hneh loh ka hlau. Anih chuan Damon chauh ka hruai thei anih chu. Engtin ngei thlem? Ka lo ti hluk a. Damon a sam chul hauh hauh pahin, Hmeichhian tam mai ka tia, tiin min lo chhang a. Rei tak hnua Mason nen kan nuih dun leh hmasakna ber a ni hial ang. Ka nupuiin thi dang mai tur hmel a lo pu ve leh zel nen. Ka ti mai mai nih kha, Emma. Boss ka nia ka tia, boss nih ve chak a, tiin a hrilh tlang ta nge nge a. I room ah lo khawiah mah kalpui suh, ka nupui chuan a lo ti leh hlak a. Fate ngaihtuah hi chu na a ni. Nu hian an ngaihtuah bik emaw tih tur a ni leh nghal a. Ka nupui pawh fiamthu ah a nuih theih miah loh kha. Meizan khan a fiam hlum lek lek zawk a nih kha. Chaw ei tura kan tih pawn a duh tlat lo. A car bul thleng ka thlah a, kawngkhar a hawn tawh hnuah pawh lut mai lovin, Irene bialpa kha tunge kha? tiin min zawt a. Hruaitluanga, a chanchin ka hre tam lo, ka lo ti. Nau a nei ve tep tawh em? Emma hian hriat a nei lo tiraw? Nei ve tep tawh ang, ka nupui chuan engmah hre lo. A unaupa leh a thiannu pawh hrilh lo turin ka ngen nghe nghe. Ngaihruatna eng eng emaw nei leng a, boruak a che leh mai mai, a tul lo, ka tih chuan ka ngaihthlak tur a sawi ngah ve tawh hle mai, a ti a, a nui vur vur bawk. Ka tawng hnem viau tih pawh ka lo hre lo, ka nupui hnena sawi a neih ka hlauh vang a nih ka ring. Sandra chungchang chu ka hrilh ta a nih kha, a ti sup a, ka khawngaih khawp mai. Fa i neih theih loh chungchang kha ka tih chuan ka la zep a ti tham ṭuak a, fa neih theih loh hi chu tawp chiang em a ni. Fa a neih theih loh thu a hriat aṭang chiahin a ni Sandra pawh fa a ni lo tih a hriat. Ka nupuiin Sandra kal bopui hnua ka nu thinrimin a sawi chhuah a ni. A kal bo hma khan a hre bik lo. Sawi chhuah a nuam lo a, a zahthlak bawk a, a ti ban char a, hnem dan a awm lo. A tha leh mai ang, ti dawn ila tha leh mai thei chi a ni lo a, pawi ka tih ve zia erawh a hrethiam ang. Nang chu fa i nei tha khawp mai Matthew. Ka lawm e, i duh hun hun a i rawn kawm thei ang, ka lo ti a. Inhawng tak anga awm ka tum ve. Ani pawn min huatna ti lang tawh lem lo. Damon chu ka rawn hruai thin dawn nia. Sandra pawh a lo hmeltha tawh khawp mai. Jason a fel viau bawk a. Chhungkaw mumal lo takah kan seilian ve ve a. I fate chu chhungkaw hlim takah seilian rawh se. Kan naupan laia hrehawm kan tawrh ang kha tawrh tir ve suh. An unau an inhaw ve palh ange, a ti a. Ka siam tha tawh a, a che leh tawh lo ang, tiin ka lo chhang. An tum nasat viau pawh an tih chhiat loh nan ka lo venpui dawn che nia. Tunah chuan kan tuina lam ve ve ah kan kal hrang ta bawk a. Zawi zawi a kan inzawmna ngheh theih ka beisei, a tih chuan, I duh phawt chuan le, ka lo ti a. Ate i phone! Ka fapa aw hria in kan leh hawi a, Damon chu phone lek va chungin a rawn kal a, a hmanhmawh hlak hlak viau leh nghal. Tunge Ate chu tih pahin ka pawm a, Mason a kawk va leh nghal. Patea tih chuan ka upat hmel alawm, Ate min tih loh pawn te min ti ru ka ti a nih kha, a lo ti awlsam et a. A that khawp chu Mace ka lo ti ve sup. A tha khawp mai Meti a tih chuan ka lo nui hawk. Kan naupan laia kan inkoh thin dan a ni. Ka kal ange. Damon, Saturday ah ka lo hruai ang che aw. Sunday ah chuan inkhawm zawk rawh aw. Naupang aw anga aw a tih nem duai lai chuan ka ner suk a. Fa ka neih hnu pawh ka la tih ngam lo a ni. Awle. Thu awih takin Damon pawn a ti ve mai. A kal liam hnuah chauh inchhungah kan lut ve a, kan kal chhung zawng ka kawr nghawng a khal a, a ngawi run thung. Damon dah thla tura ka kun hniam pahin ka nupui biangah ka fawp zeuh a, I thlah fel thei maw? tiin a lo nui sen sen. A thinrim laia a hmel hriam hrak pawh a that tawh tehlul nen, a nuih phei hi chuan a thatna sawi fiah thiam a har. Hmuh a hriat chi a ni. A thinlung a thianghlim tel leh nghal. Ka nun buai nuaih nuaih kara ka pil bo loh nan Pathianin van tirh koh min pe a ni ringawt. Ka hmuh tirah khan a thatna hre chiang turin ka lo bel chiang tawk lo a ni. Khatiang kha ka beisei pha lo, ka tih chuan, Chu, i rin aina kal tluang daih a ni maw? Zang va a tih chuan ka bu nghut a. Mason nen kan inkar a tha deuh chu kei ai mahin a hlim hmel zawk kha a ni. A rilru a tha tia ka sawi tawh kha. Mihring tha famkim kan awm lo. Ka nupui hi ka tan chuan a tha famkim a ni. Vanduai inti tak thin kha mi van nei zing a chhiar tel theih ka ni ve ta. Emma's POV, Vawiin hi Matthew-a birthday a ni. Hna kal tura chhuah thleng khan ka hre lo der. Tunah hian ka thawhna hmasa ber hospital, Matthew ka hmuh hmasak berna ni bawkah ka lut mek a. Ka pek tur ka lo chah lawk sa tawh sana ka ak ran bawk. Thawn thut ka tum a ni. A sawi lawk tawh ang ngei khan ka chungah that a chhuah leh zual a. Kan haw leh hnuah thla tam tak a liam leh tawh. Naupang leh kei min enkawl danah sawiselna tur a awm lo. Min lo ngaihsak thinna zawng zawng aia nasa khan min ngaihsak tawh a ni. Kan fate pawn mi pa an awh bik ka ring lo. An tui zawng a tihpui peihin chau viau chung pawn phir te pawhin fiampui peih reng thin. Damon pawh Mason nen an inkawm ngeih tluang zel a. School chawlh chhung a nih tawh chuan Damon hruai turin Mason a rawn lang vat thin. Hotel ah thawk tuten an duat a, chocolate ei tam ka phal loh laiin Mason chuan a lei sak teuh teuh a. Hotel a Mason nena awm chu nuam a ti em em reng thin. Mason a nu leh zelin a duat lutuk chu mak tih chang ka ngah. Ka pasal a nu hi ka chungah a la lungawi chiah lo nangin naupang hi chu rawn hmu ve leh zeuh thin a. An pi tak tak ai chuan Damon chuan Mason a nu hi a ngai zawk tlat. Zingah an rawn la a. Tlaiah an rawn dah leh a, an rawn dah leh hnuah Damon hian a sawi zui ve nasa thin hle. A len hunah Amazon ang chiah nia tum thu a sawi. A nun dik lo lai kha Damon hian a chhawm loh ka beisei. A office lam pana ka kal mek laiin ka hmuh duh loh ber Irene-i ka hmu a, ka haw leh hnu thla tam tak chhung pawhin a chanchin ka hre lo kha nia. A nui hmel tak ran ka hmuh chuan ka awih lo lek lek a ni. A cher em em a, a hmel thatna leh a vun nung sar thin erawh a la danglam chuang lo. I dam em em a? Nel awm takin a ti ve reuh a. Ka dam alawm, i dam zawk em? Ka hmu cher riau mai che, ka ti tha ve mai. Thinrim a min lo hau leh pung pung a nih loh chuan thinrim ve ringawt ila sual nih ka hlawh zawk ang. Aw, naupawm chuan thau a har aniang, a tih chuan ka meng phar nasa viauin ka ring. Ka awm dan a hmuh chuan a nui hak hak a, zawhna ka zawh bel leh hmain, Fanu thla thum mi ka nei ve a, a ti leh a. Ka pasal um zui rengtu kha a ni a, nau a pai thu tu hnen atang mahin ka hre ngai lo va, fa nei tih hriat chu ka tan chuan thil mak tak a ni. Pasal i nei em ni? ka ti hu a, hriat loh zawngah chuan tu pawh kan lang mawl huih vek a nih hi. Ka la nei ang chu, Matthew vanga ngainat ve che ka tum nasa thin a, ka la hlawhchham ta tho a nih hi. Ka thian tha ber leh ka hmangaih ber ni bawk hlimna i ni miau si a, ka hmangaih em vangin a hlim ka duh a, i hnenah ka kal tir ta a nih kha. Kan thih hnuah thlarau nia kan intawn leh hunah chuan ka ngaina ve tawh ngei ang che. A tih lai pawh chuan mak tiin ka la ang pham mai. Fanu i nei a, ka lawmpui che aw, ka ti ve leh a. Ka thinlung tak atanga lawmpuina thu ka sawi thei te pawh chu thil mak a tling leh zel. Min lawmpuiin ka ring. Ka fanu hi pasal a fa a ni lo a nia aw. Matthew a rilru a nat viau hian ka tan hmuh a la hrehawm reng a. Chuvang chuan ka awm nawm nan a i tih theih pakhat chu hlim taka Matthew a awm tir reng hi ni mai. Hospital dangah ka thawk tawh dawn a, inchhungkua pawh hmuh loh dan cheu ka zawng reng ang. A hlimna duh viau mah ila, hmeichhe dang nena hlim taka an awm dun hmuh chu la har tho. Ka hmangaih ber i neih daih avanga ka ngainat theih miah loh che avang hian min ngaidam dawn nia, a ti a. Ka la tum lai takin at thlak takin ka che leh. A kal hlau ni awm takin a ban rekah ka lo man a, ani pawh ding ve chawt tho. Pathianin kan ta tur an ti a nih loh chuan tumah hi tih luihna neih thei an ni ngai lo, ka ti a. Matthew hi chu tih luihna hmangaih nei a nih ngei kha. Pathian ruat kan nih vangin kan inhmangaih a, tih luihna hmanga neih tir kan nih ve ve vang khan kan lungawi lo a, a der nupa nih tum kha kan lo inhmangaih ta si a. A takah kan chantir ta a nih hi. Engkim hi Pathian ruat vek a ni. Mihringin kan duh anga kan tih danglam thei a ni lo, ka ti a. A nih dawn chu, inhlim zel dawn nia. Duhsakna ka hlan che, Emma. Ka kalsan phawt ang che. Hmuh leh che ka duh tawh lo bawk ang. Ka vawnna chu ka thlah mai lo avangin amah zawkin a phih thla a. A kal dawnah nel awm tak bawkin a nui leh a. A na ve viau a ni tih erawh a mitmeng atangin a lang chiang khawp mai. Irene hi kei aiin a lo chhel zawk daih a nih hi. A hnung lam ka thlir zui vawng vawng a. A fanu chuan nakin zelah a nu ang lo takin amah hmangaihtu leh a hmangaih tak dam chhung atan a neih theih tawh ngei ka beisei. Hmu lo mah ila a fanu chu malsawmna dawng turin duhsakna ka hlan mawlh mawlh. A nu anga hmeichhe nalh leh duhawm a la ni ve ngei ang a, a enkawl danin a zir chuan hlimna tam tak a nei ve tawh ngei ang. Irene-i kal liam hnuah Matthew office ah ka lut a, min hmuh chuan a lo tum bur. A chhan ka hriat chian vangin ka nui sak a, a fate zinga chhiar tel mai tur em mawni aw ka ti hial. Happy birthday! Phawk hruin a rawn hawi chhuak a, a nui hmelin a chhunzawm har lo. Min kuah turin a ban a rawn phar chhuak a, a zawn ka thlen veleh min lo kuah a. I theihnghilh ah ka lo ngai a, a ti zui sup. Kar tluanin i sawi a, theihnghilhna hman a awm hleinem, ka hre lo der mai mai a nih kha. Lem chan pawi thiam tawh khawp e, a ti leh nghut a, ka lo nui hak ringawt. Ka inlak hran hnuah ka bag ka hai rawk rawk a, a sana tur ka lei sak chu ka phawrh a. Sana i lawmzia ka hria, i birthday leh hma chu a chhia a nih loh chuan sana dang nena thlak thleng phal a ni lo. Fiamthu ti tak deuhin ka sawi a, a lo bu ve nghut nghut. A kut ka vuan a, a bun lai chu la thla in ka lei sak chu ka bun tir a. Ka thil pek dawn zinga ka hlut ber a nih dawn hi. Pathian zarah kan dam zel a nih chuan i pian cham kan la lawm dun reng dawn sia, hlut ber i ngah dawn mang e, ka ti sep a. Kan pian cham leh kan fate thlengin Pathianin hlim taka kan lawm ho reng min rem tih sak em ang chu. Nang aia hlut dang ka nei chuang lo. Thil pek min pe lo mah la, ka bula i awm chuan a tawk viau mai. Ka awm reng dawn tih hriat kha ka tih hnuah boruak tih chhiat hlau tak chungin Irene-i ka hmu a, ka ti sep a, ka rin ang ngeiin a hmui a chip hmak. Fanu a lo nei reng a, ka lawmpui khawp mai. Nui ver ver chunga ka tih leh takah chuan a thawveng huaiin ka hria. Ni e, i hriat thiam loh ka hlauh vangin ka zep a, ka thiam lo a ni, a tih chuan ka hriat a sawi chhuah i duh lo tih ka hria. Lungawi lohna ka nei miah lo. Min enkawl danah ka vui hleinem. Ka thil hmuh ka sawi mai a ni. Ka tih takah chuan ani pawn inhawng takin nau a neih hnuah hna la rawn zawm lo a, vawiinah a ban thu ka hre chauh a ni, a ti ve a. Sawi dun zel ila boruak tha lo kan pumpelh a ni mai. I hmuhpui ve tawh em? Aw, Debbie leh Ethan te nen kan en ve kha. Hemi hospital ah hian a nei a. Ka unaupa leh ka thiannu leh zelin an zep chu nuihzatthlak ka ti ang reng. Kan nupa kar a chhiat leh an hlau ve tawh tak zet a ni ngei ang. A hmeltha viau lo maw ka hmu ve chak hle mai. Ka hrethiam lo, a te ang reng. Hmu ve chak viau mah ila Irene-i berin inzawmna nei a duh loh chuan ka hmu lo reng mai dawn a nih hi. Haw pahin naupang kan lam kawi a, Matthew nena min hmu dun chuan hlim khawp mai. Nu, kan lo nghah pah cheu khan Tetea'n ka lehkhabu en min dil a, phir te hian an phal lo a, tiin Sandra a vui a. A hma ka thut vangin hnung lam hawiin an thu tlar hrap chu en pahin, Ngati nge in phal loh? ka ti a. An in entawn zak zak hnuah Damon chuan, Kan veng ringawt, a ti a, min en duh miah lo leh nghal. Ate khan Sandra bulah mipa awm tir loh tur a ti lawm, Jason chuan a ti ve bawk a. Ate a an tih chu mei zan a ni ngei ang. Sandra an tih buai chuan in chhan ang, a lehkhabu en an dilin lo phal lo tawh su. A thu hrimah nangni aina u daih a, a vel mai tur cheu asin, ka ti uang a, an ner nasa dun khawp mai. In sual em mai, Sandra in a tih chuan, Kan veng che nih kha Sandra, Damon chuan a lo ti leh vat a. Jason hi chuan a u ve mai a, Damon hian a duh tlat lo pek a. Delhi a kan awm laia anmahni awm thin tu pawh a hming ngatin a ko thin. Jason, Atea bike nalh deuh kha i hria em? Damon an a tih chuan, Aw hria e. Min khalh tir dawn asin, i duh ve em? Damon! Matthew nen kan au rual thawt. Gate ah kan tlan lut mek a, car a tih din veleh Matthew chuan, I taksa in a la tlin lo a, bike i khalh duh chuan i taksa tlin tawk ka lei sak che kha khalh mai rawh, a ti hrawk a, ka lo ngawi reng. Khatiang a lem lem a nih kha. Pawr taka ti chungin kawngkhar a hawng a, lungawi lo deuhin a chhuk zui bawk. Keini pawh kan chhuk ve sap sap a, Jason leh Sandra ten min kai a, Matthew leh Damon te chu inhau chungin kan hmaah an kal. Mason reng reng pawh chu bike khalh lo sawi hmuh reng reng. Cycle khalh la tawk, i puitlin hunah i la khalh ve dawn nia ate bike ang chu. Ka pasalin a tih mek lai chuan inchhung kan lut tawh. Sofa ah kuangkuahin ka fapa thu tum hmuk a, a bulah Matthew a thu ve. Pa, keipawn Atea ka kawm ve duh tawh. Rawn sawi ve reng reng suh Jason, Damon pawn bike khalh a tum chuan a kawm tawh dawn lo. An inhnialna chu Pi Sangi nen kan lo nuihpui a, kan mawl nupa khawp mai. Mason pawn a la khalh theih loh zia hre vek ang a, a ding laiah a chuan tir vel mai mai chauh ang. Kan lo phulpui hlut zawk a ni. Ate ka kawm awm tho e, Damon chuan a la ti nang nang a. Jason chuan a pa mal chung chul pahin, A pan a phal loh chuan ka duh lo. A pan a hauh ve hlauh vang a tlawn titih chungin a lo ti daih thung a. Kan daih zai ve ta khawp mai. I bike saw inchhungah khalh mai mai la tawk. Tih pahin bike lem an chuan theihna tho si a lei sak chu kawk a, a te lek lek tawh mai thei. Ka duh lo. Thui awi loh chuan ate rawn kal pawh kan phal tawh lovang, a ti nghut a. Jason a lo mang an hmel tawh khawp mai. Kan inchhungah hetiang hi thleng ve ziah tawh. Naupang hian zia in ang vek thei bik lova, hauh reng ngai bik hin awm ve hrim hrim. Kan naupan lai chuan ka unaupa pawh hauh ngaiin a awm ngun thin. A reh ve leh mai a, Damon pawh a reh ve leh mai ka beisei. A va khawr thlak awm vung vung ve, ti sup chungin ka bulah a rawn ding ve a. An muhil tawh em ni? Aw, muhil fel chiah, ka lo ti a. Naupang a muttir chhungin tukverh ah ka lo dak vauh vauh a, khaw awm dan a nuam tawk chiah a, tukverh pawh ka hawng vek. Muttir ve ka tum hian kei chu min hlauh loh vangin phir te hi an inhlei lui thin a, an inbuan a, tuemaw zawk zawk an ṭah chang a awm a, ka men rei phah thin. Matthew a nih erawh chuan an mu hma hle thin thung. Mason ka bia a, a tih chuan ka nui vur vur a, a fapa chungchang bawk a ni ang chu mawle. Damon hi awmpui a duh a, ka phal lo. Jason bakah keini pawh kan khua har ang ka ti a, a ti sup a. Nupui neiin fate nei ve se tha tur, a ngaihsak tawh mang si lo a, ka lo ti ve hlak. A la ngaihsak ve leh mai ang, a inla awl ve ri anih hi, a ti liam puat a. Eng ang mi pawh ni se, nupui a nei emaw, nei lo emaw pawh ni se kan fate tan chuan patea tha tak a ni tho mai. Ka beisei phak bakin kan fate min hmangaih pui tlat a ni. Fanu ka nei leh a, kan hlim tlang khawp mai. Hospital atanga kan chhuah hnuah pawh en a la hlawh hle reng a, Matthew a thawhpui te paw'n rawn lang ve reng. Mason-a nu pawh rawn kal ve hial a, a hming atan Abigail a ti a, a Mizo hming atan Lalrinchhani a ti a ni. Ka fate hming sakah ka chhungte an la awl ta zel a ni. Tu pawn kan hlimpui a, Damon pawh Mason bulah a kal loh phah ta fo mai. An pianhlima Sandra-in a lo lawm ang chiin an ni pawn an nau thar chu an lawm khawp mai. School kal chhung chiah an reh a. A dang zawngah chuan an mut hma zawng an awmpui chawt a ni mai. Mipa an nia, a hlim chhawnah bak an lawm ka ring lem lo a nia. Rin aiin an lawm phian, pawm an inchuh rap rap zel a. Che buan buan chi an nih vang leh a la sen em vangin kan phal ngai lo va. An intih tauh chhawk a ni ringawt thin. Tap bai bai chunga room an chhuahsan chang lah a tam. In la inpawm nasa dawn lutuk, tunah chuan a la sen em mai tiin kan thlem thin a. Naupang an nihna a lang a, rei lo te ah an lungawi ve leh zel mai. A muhil e lo tih pahin Matthew chu rawn mu ve a. Kan naute thar muhil chu bih zui dak dak pahin, I u te ho pawh an mu tawh e, a ti sup a. Tunlai chu an mut a chhuak hma thei khawp mai. Kan naute thar hi chuan nangmah chhun zawk ngei ngei ang che, hmeltha tih a la hlawh viau dawn a nih hi. Mawhphurh nai ngah leh ta sawt a nih hi, tiin ka lo hrilh nawn zeuh a, a chang chuan a nin ve thin ka ring. Fate tha taka enkawl hi nu leh pate tih tur a ni si a. Ka fate hi Pathian hnenah ka hlan fo va, fel vek turin ka duh a, kan nupa pawn kan sawi dun ve nasa thin. Inchunga ka mawhphurhna neih hlen hi ka tih turah ka dah. Ka fate hi mi fel tak nia nakin zelah pawh ngaihtuahawm lo tur an awm ka duh. Ka kianga awm reng turin ka duh bawk che. Thihna in min then a nih loh chuan ka kalsan tawh lo ang che, ka lo ti vat a. Tunah fanu kan nei leh tawh a, inthen mah ila chan chhe zawk tur ka nih zia ka hre chiang tawh. Irene-i pawn min kiansan ta bawk a. Mason-a hnen atang pawn a fanu kum khat leh thlanga a nih thu ka dawng a, ka fanu nen an in upat hleih dawn lo khawp mai. Irene erawh a fel zui vak lo a ni awm e. Ka tawngtaina ah ka hre ve reng thin. Mihring in harsatna sut kian kan tum dan kawng hi a lo in ang lo teh zawng a nih hi. Thlamuang deuhin ka awm thei tawh. Ka pasal berin Pathian a hnaih ve ta bawk a, ka tih chuan a nui hawk a, inkhawm hman lo a hlau ve viau tawh. Min kaihruaitu ka nei tha em a nih hi. Ka thlarau thlengin min chhan him sak a, nei lo cheila chuan ka la awm ho viauin ka ring. I tumna phenah ka lo awm ve mai mai zawk a nih kha, ka tih laiin naute a tap ngak ngak a. Mut reh hnuah chuan a ring duh khawp mai. Ka buaipui vat vat a, ka pasal lah intih tur hre loin min puih duh tho siin min lo en reng a. A zun ka thlak vel ka chet apiangin lai deuh deuhin a lo che ve a, a zah ka hlauh vangin ka nuih ngam lo, ka insum nasa khawp mai. A mut a chhuak tawh tih ka hria a, muhil turin ka hrilh a, a la meng lui ve tlat tho. Phir te a ang lo a, zan a ṭah a hrat reuh riau va, ka hahpui deuh dawn a ni. Min chhawk tumin a pawm ve a, phir te buaipui hman lo bawk a, a zei lo ngang mai. A phal lo chungin ka laksak leh ta ringawt. Naute a muhil a, Matthew pawh muhil tura ka tih luih tlat avangin a muhil tawh. Nilengin hna a thawk leh dawn a, chawlh hahdam a mamawh zawk. An muhil lai enin ka nui ver ver a, kan inneih hlim khan fa ka neihpui pawh ka ring ngai lo va, kan inhmangaih zui phei chu ka ring lo lehzual. Ka pu thutiam zawmin ka nu leh pa te tih luihna in pasal ka nei a, ka then leh a, an tih luihna bawkin ka haw leh a, ka inchhir lo khawp mai. Ka rawn ber an ni thin reng a ni. An mutui tawh si a, tih harh hlau tawkin an bulah ka mu ve. Tunah chuan ka chhungkaw neih ve ah hian ka lungawi ta khawp mai. Naupang duhawm tak tak leh pasal tha tak min hmangaih tak tu ka nei a, hrehawm ka pal tlang ve ta. Ka tawrhna zawng zawng kha lo thlawn lo tawp mai. Ka pasalin min hmangaih leh zual sawt a, min hmangaihna vangin Irene tlawm ta bawk a. A nu in ka chungchang chhe taka sawina pawh do dalin min hmangaihna dah sang zawk a ni. Ka tuar chhuak ve ta a nih hi. Zingah an school kal turin ka biangah an rawn fawp liam liam a, naute awm avangin pawn thleng a thlah ka bansan rih. A fate tlan chhuah hnuah Matthew chuan ka hmuiah a fawp zeuh a, Naute nen ni nuam takin lo hmang dawn nia, a ti sup a. Nitina ka hun hman hi ni nuam tak a ni reng tawh mai a nih hi. Ka lo let leh vat ang, ka hmangaih che. Nui sak chungin, Kei pawhin ka hmangaih che, ka ti ve sep a. Nitin min hmangaih zia sawi thin a, ka ngaithla kham ngai lo. Ka neih hlimah hrem hmunah min lo lawm lut a, vanramah kan chantir ta a nih hi. Awle, khati zawng kha a ni a. Forced marriage tih thawnthu bik chu tawp mah se he thawnthu kal zel hi la awm dawn a ni tih kan lo hre dawn nia. Engtikah tak nge kan tihchhuah theih dawn ka hre lova, rei phei chu ni lovang. A inkarah rawn tlak zeh zawk ngai thil a awm a. Hemi chhunzawmna tur broken tiin lo chang ran dawn nia. Damon te pawn rawn tlangval chho dawn a, tleirawl ho khan in lo star dawn hrim hrim a, chuvang chuan nangmahni pawh kha lo in uluk ula, in hmai te kha lo tuai fai tha deuh ang che u. Tleirawl leh nula ke bal deuh te kha.